Trong tului uele president kania lek thang lian kania he school chungchang trong tului UPS school chungchang a hian boitan takan buaya kal thatur pon boitan takan hrila ma se bonni thangin anakal theilowa he tuna po hian an school ka bakal meka he an office po sar miss tapo tu manum lo zirtir tu po tu manum lo school naw pang hi ni tin an kalve thina zirtir tu nei lowin wonni thang hian tiang hian trong tului middle school chu tiang hen kan la ta ni wonni apo an ron kal tura kan ngai tu man ron kal le lawa he school naw pang po tiang he an ron kala atam jok phai chu kan lo tur an ngai top tuwa chiang chuan kan school dan hi an ta ni wonni ron kal hi atlem jok an ni ma tiang chuan school naw pang hena thu tiang hian ka jot don ani kumsang hi le som paruk chunga hian school niang zat ngein kal le ni som panga chau kumin chunga an kal ani ti chuan engtik atang nge in sar te ho an kal lo school zun kha tang khat an kal to lo wang ani tiang chuan kan har sat na ni chuan tunge in sar te jinga kal thaber an sar mangai ki ma hi dil tlang khuwa nia ani hi aron kal thina a subject bak lo chu zirtir ngei naum hek lo tiang chuan nia zirtir tu he paruk borel kan neya pakhat ma lak anum lowa bonnia hian kan fa te an malam hun tur he ngei to om takani chu wang chu ni bonni thang hianin tong turi khuwa tangin pol som passport bonni thang kan thailo chu heng ho po hi rei lo te ya pol som kan mai tur nia an malam hun tur chu athin pakani chu wang chuan tong turi khotang wele lam te po kan ril ruan a khop mai chu wang chuan heng ho zirtir tu hi zirtir tu ni tlak pon ne lawa a thei chuan an ha tangin ban khop na turin an chunga action min lo lak sakula kan du ni tong turi wele chuan vc te lamin eng mamin soi pui lo chu wang chuan an har sat na hi kan fa te hi an kan khong ai to ni chu wang chuan hi tiang ang ho zirtir tu hi tong turi middle school zirtir tu tan hianin eng tan ma kan che to lo kan ma mo to lo an le lo hi kan thri to lo chu wang chuanin central wele lamte sarkar lamte minister lamten wenya kan thosoi hi mi lo ngai poimo sakula ban khopna hialin action mi lo lak sak ro ti chuan zirtir tu te kha tu te ngen hing han sai ru la man mo lawin sar ming te sar mai kima miss julieti sar israela miss nutei sar zawa chu zirtir tu chu kan nei nual ni ma se bonnia hian an mel hu tur pakhat ma om lo welen thei top min tan kan la kan fa te zirtir tharo tin ni kumitang thei top min kan hril thama ma se kan thu soi enga ma an ngai lo bonni thleng hian tiang chuan school kal lo in la om char ni cho wang chuan kan bei dong to he tiang hau zirtir tu nei ai chuan nei lo hi poi kan ti lo zo kan ni cho wang chuan himi kan thu soi le kan ron post te hi central wele lamte sarkar lamte minister lamten min ngai poimo saka an ha po ban sak mau la poi kan ti lo reng thokla kan ni lo thok lawin an ho an ei chara an ho mutlak pon ni lo kam bible pon na soi ni thok lo chu ei po isu se ati mai ni chu wang chuan heng ho hian zirtir na tha pakhat ma an pe ngai lo chu wang chuan kan khwa kan naw pangte kan fa te hi mi min chu sak vek to mi finga min chu sak turin sarkarin min da saka ma se bunya chuan mi min chu sak vek pol som kan khwa tangin pas anum thai to lo an chunga zirtir tu cha chunga hian kan ruan na hle ni
วางชวนจูนักกันทุสอยเฮข้องไอ้ตะกาสรคารลำมินิสเตอร์ลำเต MLA ลำเตหลายดิสตริกา MDC ซงเต CM เตและยูนิตช่วยปาร์ตี้ซ้ำสังยูนิตช่วยจูเตและเซ็นทรัลอวยเล่ลำเต็งข้องไอ้ตะกาจูนักกันทุสอยมินเราไงปอยโมสักามินบอกจุยสักไงตูรินจงตุลุยอวยเล่เบรนจวนกันรอนเงินจูนี่กันหล่อไหม